Gili Thinghnai chane lo thli thin tu te chi bai ule Krismas le kumthar effect emo Krismas vuakvetah ka thil ton tiang zongin thupui te po handa ila in dai lo na wangte le hei thian te ombo emo damlo na wangte in Krismas borvel khan damdo in emergency department casualty-ah kadauti sing khop maya chibi chung chan ta po chu tiang ka thil ton te le ka khes muang ta po chu kan soidon ani a hunpui lai ani a kan the thawanga ruai ta po kan thre zinga nge samom le thil thau tak tak te tiang kan ena sa ni in lama te po chûngtin a hau sa re thein kan in tui tu a tin pon lama thil ei chho ta po kan wara tin cho ei chhuwa dine out an ti te po kan war zuala tiang hunpui lai hian heng hi ti lo tur tina ni lowa amaro chu chintok ta po riat a tha a hetiang hunpui lai hian a bik takin thil mom le thau te thum tiang te kan ei tam kan en satlang pui si a ti sen sang dan nei te le zun thum dan nei te tan tiang hi in suma in ven te po angai bi khle maya chonin thil tui kan ti wangin thil te hi ei treu thalowa heta poi kan hret sa ani a amero chu kan hret sa hi in thil non le te angai thin damdo in emergency casualty-ah ka duty na sa ka ti to kha hetianga ka thil case ne tamber hi chu zawh vang harsatna ni a zawh hian a bik takin hemi local hi ani boka zawh in sadwanga pumna te luak te ko thalo te choi mu mal lawa zu in sa chumi wanga chaw blood sugar level lo niam te te le chûngte le irfiak na sa re theilo te le thialuak te ka tiang case kha ka case nei tamber ani a hei ba ka hianin bp sang mi control lo te blood sugar level control lo wanga chaw do thut ni ko hmang lo tiang ta po kha case an om poka hetiang bp sang le zun thum tiang te hi amuan de wangin kumthar kumalo tharanga January 30 vel anga hin chonin hetiang case po hi pumna kan tiang te po ning chu hetiang case hi ala ombel zel tura po ombel zel po kadingani he ba ka hianin hitlang khosik tiang te po an nuala tin ko thalo abi takin na pang ko thalo te po an tama tin strap pai fa sirina in an tama kan nei nual mai boka hemin tat na hi sapa fa sungchang video te po panni te choka siam to a duta ne en let the anga sapa fa sian ni mizoram hi min chen chil toy mo ti mai turuni hemi furla hian om du kan ti thina amero chu hei tun classic khoro lai te poin sapa fa khese kan nei nual maya sapa fa nei tam pakichu a then an khuwa sika a then an lu ana a malaria ang mai te point an tun ve theya he baka taksana rol them thum te tin he mi hok thip te le pum nuam lo le ko thalo thlengin te te por lang chuaka khatiang te kan omani chuanin subtai fast hi awesome de test thei to in test apoi mo ang chuan police case kan an mang lowarin ai takin alom hle maya mi hring te po kan fing to ni na langa hemi zuri boy wanga in sual te thil holam mai meya in vuak in sual te po kan ching tawak lo ni in alanga sap tonga hianin UR huat u it ti oma hemi kan thil ei poimo zia ani tuiti wanga engpo hi ei tamlu tuktur ani lova hemi kan taksa ina amamo hi enge ni ti te po hi ngai tu atula chan chu hrisel turin thil hrisel kan e nga ya thil hriat sa thudik om sa ani thil hrisel lo kan ene sat chuan hrisel ngai na om lo ni hengte ya puimo ni chuan kan thil ti man te kan seng zela hengte he puimo thil tha ti te hi ning lo vila thil tha lo kan ti chuan in thil tha lo bok kan senga thil tha kan ti chuan in thil tha in min huak bok ani chu wangin mi te ta da thil tha ti te hi ning lo ila tan pui ngai te tan pui te chom dol ngai te chom dol te mei thai farra
re thei te ngai saka mangai te heting te Christian te kan nia kan ti tur ani a Bible ala li su zir tir na ni ti pokan hri ani ole khang kha Christmas le kumthar effect chung chang kan soi thei tlema zawng chu di te se